Kangwon High School at chuan Junghun chu alo langa an mi sin class alak mek lai chuan Dali chuan arukin lehkhabu alo chiaru mek chuti lai tak chuan tein chu lo langin tur ei ni om tak chuan aka chu alo phan bo mai niko shelo chuan atluzui ngal chutia an buai pui lei lai chuan Dali chuan thla alo lak sak chara teacher chuan alo hawat atuka chuan an class a chuan tein thi thu chu an lo soi nak hloma Dali chuan a thalak ho kha alo enve mek bok Junghun le a champa do hi chuan extra an lo la ve meka Junghun chu an school a chuan meiche hawin an lo du em mai a extra la mei lai te chu an lo awa thlate an lo lak sak vela thlate an lo lak saka library ngak tu nu chu lo langin Dali chuan a lekhabu ho chu lo da let atum library ngak tu nu chuan a lekhabu chiar thin chu chiar to lawa lekhabu dang meiche dang ten an chiar thin ang chu chiar ve thin turin alo ti a Dali chuan tunge thata irin aron ti dei makti deuh chuan engmo a han ti a Dali chuan tein khamole ati chuan library ngak tu nu chuan principal in a soi to kha ati lai chuan ahnunga chuan tein chu lo omrengin alo ti chei Dali chuan makti dewa en reng chung chuan enge thil omzia a han ti a akal san le ngal dei chun chot lai chuan tegu te chan ho chu lo om khomin tegu chuan meiche tha chu aruka lo la in an lui zat vela Junghun ngei dan chu ni lowin tegu chu delete turin awati tegu la chuan enga tan ma alo ti lo na samai anin swal pha tange a an teacher chu lo lut thutin an pani chuan a shem ngal Lightin classify chin tur chuan ati bok Junghun ho tur chu lo langin a champa do hi chuan tukwer atangin tu emoni hi alo bi thla chu alo ni a Junghun chuan en ve ngal tu emo tui hleu lai chu alo ni a tegu emo chu ti in a champa hne na chuan tegu angso ni ve idu ami chu a han ti bela do hi chuan tegu ni lovin in class mi samkhu vek parda in ti chin nu kha alom alo ti a aron chwa lai chu uluk deuh chuan an lo en dun vela Junghun chuan makati kher mai apian nal thu vel te chu do hi chuan a han soi vela chuti lai chuan aron hoi thut do hi chu abiru ngal Junghun a ero chu makati mawang chuan biruk ve na changpo chu shelawin alo enjui wong mai a ho nu thlengpo chuan a rilruwa chuan ala omrenga atuka chuan principal le zirtir tu te chuan meeting an lo neya commissioner local don wang chuan film khur tur le nopang te chu lo en thli thlai deuh tur chuan zirtir tu te chu a shil class lak lai chuan Junghun a chuan Dali chang chuan message lo dongin Dali chuan mi en thlak ching aron ti a Junghun chuan a tumreng wang ani lo thu chuan a chang le ta chuta answer chuan lo en rengin phone chu alak sak ngal a hauzui shep bok chuna chuan tegu chuan Junghun abula chuan Dali thalak sak thu le a thalak anei thu te chu lo soin Dali chu adu duwa ti thei thu te chu alo soi vela Junghun a chuan thinrim deuh chuan awamel chuta tegu chuan min tha ituma mi ti chuan alo nui vel chemte te chu phorin hei hi mangro idu chuan te chu alo la ti deuh dewa Junghun thinrim chuan chemte chu la in a han tin vela chuti lai tak chuan Junghun a star deuh tunu hian thla alo la chu lo ni in ma se akal san le ngal Junghun po chuan tegu chu thla in akal san ve zui ngal tegu tlasa ama chawa chhut lai chuan tu emo chu lokalin a hnunglam atang chuan aron vit ta pop mai no pangdang te chu an school twal zola chuan an lo infiam meka Junghun chu bedroom a chuan lo omin answer chuan no pangdang te bula tinge I ombe lo alo ti a Junghun chuan class duty anei thu chuan lo changin classroom lam chu apan le ngal classroom abalu chuan tegu chu athisen bonwa hian awahmuta mai amak tilutuk chuan ati der ani chu ringin awapan hnai awakhoi chuan alo zoi vek ti a hriat chuan a phuna sakher mai chuta chhuata chemte om chu charin a han en chiang principal le zirtir tu te po chuan commissioner ron thleng chu an lo hmuak ve mek bok Junghun chu lo lang le in chutia makti dewa omlai mek chuan Dali chuan aron hmu
Jung hun chuan akuta thi sen kai nuai chu akora tat fai pa chuan ama ti ani lo thu chu alo soi pa bok. Dali chu akhisuk kongka chu akhar zui ngal. Parda te chu zar phui wekin Jung hun chuan kanilo tak tak anya alo ti le. Dali chuan kishia lom ti chuan alo chang. Chuta Jung hun chuan 911 call atum chuan Dali chuan phone chu alo lak sakmak. Manwa te chu la chuakin chemte a Jung hun a fingerprint om te chu ati fai saka. A camera chuan tegu arwang chu thla alak sak zui le ngal. Jung hun a bula chuan vakalin thla alak sak ve. Jung hun chuan lo lak sak batin ka ti anilo alo ti wat. Dali chuan keima ti anilo iti ringot khan tuman an oi don lo se lo ti in. Tual thattu anga pu nge tual thattu chui chua idu ti in du thlang tur chuan han ti a. Jung hun chuan minute somli chau hun a om to a. Engtin nge tual thattu chu kan chui chua theyang a han ti a. Dali chuan ti hian han soi chan le ta a. Tual thattu chuan ti sen akai don ti asya ta bangin raincoat a ha anga. Tegu chu pan nain anung atang chuan aka hup sakin a oma vitin chu chuan malam atanga iwi anga alan theinan voi tam tak a oma chuan a bit ani a han ti chuan Jung hun chuan sha thiam mel deuh hian alo bu ngau ngau mai. Tual thattu chu inilo ti kachiang Dali in a han ti chuan engtin nge ichan thei alo ti ve wat. Dali chuan ikora thi sen per engma akai hleinem a han ti chuan Jung hun chu athla amwang sot mai. Ti chuan period khat chung lek chuan tual thattu chu an chui chan ta a. Dali chuan tual thattu chu skula ala om mek anga a han ti chuan Jung hun chuan engtin nge ishiat alo ti le. Dali chuan a tha zo vela skula chua san ngal chuan an ring hlel ngal ang a han ti chuan Jung hun chu alo bu ngau ngau. Dali chuan tu emo tegu nen inin sual ti shetu ani nge anga ati chuan zirlai mo nge teacher zok. Jung hun chuan lo ti in tual thattu chuan raincoat chu ala pei bo lawang ati chuan Dali chuan engtin zel lo ti le tin akor chu thak turin ti a. Ti chuan in thak zo chuan in silpai tur chuan Dali chuan alo ti le. Jung hun kuta chuan thi sen chu alo la kai nuaya rang tak chuan sil tur chuan akal ngal wat. Chuti lai chuan Dali chuan mobile phone le laptop chu tual thattu chuan engwanga lange ani ang ti chu alo ngei twal ve mek bok. Asam chu lo chon cha in Jung hun lo let chuan a han mu chuan mel cha chu ati reu khop maya. Ti chuan minute somli ai tlem an nei to awang chuan computer room lampan chuan an tlan phei wat. Ma se room chu alo in kal tat mai. Ma se Dali chuan a lekha chhiara an ti chin dan chuan han ti ve in an lut thei hlau mai. Computer a chuan student ho list chu an han en kwal bata. Chuti mek lai chuan an sar pakhat chuan hlau thong ti sha deuh hian tu emo chu biak alo tum meka. Ma se a biak tum chuan a call chu alak theilo awang chuan a message a mu ve le chuan lo call let ngal wat tur chuan lo ti in nuna thapa a veng him tlat tur alo shil bok. Sanapo chu akal ve zel. Chuti rualin Jung hun le Dali te po chuan an thil chui chu an lo chhun zom pe el bok. Dali chuan an class group a chuan teacher anga insoin no pang ho ne na chuan zona te chu a han zot vela. Chuti lai chuan Jung hun chuan Dali chu engwanga puinge ani ti a han zota. Dali chuan min lo ti buai su ka buai ti in alo chang le dei. Jung hun chuan kalome ati chhun zom. No pangdang te an training lai chuan an teacher chuan Dali a mu ve lo awang chuan ka ubat turin a chanu chu atir. Chuta Dali chuan an chui to zong zong ngei to chuan zirlai ai chuan zirtir tu ani du mel zok ti in a chan chu a han soi zui ngal. Zirtir tu ani chuan a tha zoa po class kal tlai ma se poina om ve lo thu le. Class a nei lo pon office a omin beka a thom hno thi sen kai vel chu a da that thei thu chu a soi. Chu ve le office check tur chuan kalan tum hal. Ma se Dali chanu chu ron langin ruang chu a ron mu ang ti an hlau lutuk na lama chuan anin kis ta top. Anin kis lai a mu chuan tu tinge moni le ti chuan a kalsan zui pha hlau mai. Hun kan nei tam to lawanya Dali chuan ron ti in office lam chu an pan le ngal wat. Ma se office a chuan an teacher pakhat lo om hlawin Jung hun chuan commissioner local chuan a biau du thu shilin a chwa ve le chuan lut ve ngal batin bek chu an zong ngal char chara. Chuta teacher chuan Jung hun a chuan ati der ti chu she chhuakin office lama chuan man mu takin a let le ngal.
laptop chu an lo la ti a hriat chuan thinrim deuh chuan Junghun chu a zawng nghal classroom ah chuan lo awmin laptop chu pelet vat tur chuan a han ti a mahse Junghun chuan pek le chu atum lo na samai an zirtir tupa thinrim chuan balak sak atum Junghun chu aman bet Dali chuan lo pui ve vatin ti chuan classroom atang chuan an tlan chhuak zirtir tupa po chuan a zui ve ngal chuti lai mek chuan Junghun start tu nu chuan Junghun a omdan chu mak ati in alo ngei twa ve emema Junghun a champa do hi chu aba bia in Junghun an tego chemte a atin lai chu bathonin a champa omdan chu mak ati in ngei ven vat tur chuan awati a do hi muthu chuan a phone a han ena a thalak mu chuan a chhong kher mai ding hluain apum anom lo thu soi chuan chhuwa adil ngal an zirtir tu in chhuak tura ati vele chuan tlan chhuak ngal batin Junghun chu a zawng ve ngal an classroom abalu chuan tego ruang chu ba hmu in Junghun a tha emu chu ti in hlau thong deuh chuan a zawng ve le ngal Junghun le Dali chu an lo biru meka an lo in kai reng ti an hmu chuan an in thla zui ngal wat Dali in ake ati na tabang chuan Junghun chuan a han pua a in chung bera chuan kalin zirtir tu po chuan a lo zui chho ve ngal laptop chu pe wat tur chuan a han ti le mahse Junghun chuan tego i that ti lan na thatak ani hi lo ti in zirtir tu chuan chu tiang engma ati lo thu le an rin ang ani lo thu chuan a chang thil omdan a soidon lai tak chuan do hi chuan a hnung lama ron khong tlupopin niko shilo chuan a thal ngal der mai do hi chuan tlan chero I chan ka ni hi ka she thiam lutuk che aron ti a an zirtir tupa le an mi su lo langin an lo in ngai zong reng hi alo ni a tego chuan thla lo lak ruk sakin bonan alo mang hi alo ni a chu wang chuan an zirtir tupa chuan thatin an thalak omna phone le laptop chu la in a delete vek ti in Junghun chuan period khat chungin twal that tu chu kan chui chhuak theita alo ti a Dali le do hi bula chuan lom thu te chu a han shila mahse Dali chu angei ala thachia lo Junghun chu thudik soi tur chuan akal ta ngala mahse tego ruang bula korkil tla an lo hmu mai chu zuk hmu in a charwat rong takin in chunga chuan a chho phui ngal wat an teacher ko ta han en chuan korkil chu ata alo ni reng reng lo mai le chuta Dali chu tlan ngal watin hun kal to chu lo langin an teacher chuan tego chu an thalak delete tura ati abatum chuan alo thisa reng to zok hi alo ni a Dali chu ron lang le in ala tlan zela library a chuan tlan lutin a ngak tunu chuan nui seng chuan asam chu a in me thu te chu alo shila Dali chuan tunge twal that tu nia irin ti chuan a han zot chuti lai mek chuan phone chu ron ri in a message don chu han chiara no pang pakhat chuan an zirtir tu pakhat chu tlasa aron tlai thu le aban ma thu chu aron soya chuta le chu sar chu anunga chuan ron lang thutin tlasa omlawin enge heta iron ti chu a han ti a chuta akor kil kim lo chu awa hmu a library ngak tunu chuan ron bele in tunge twal that tu chu nia irin aron ti a Dali chuan muang chang in korkil chu aron tilanga chuta ansar chuan akot chu en batin akorkil chu alo tla ti chu a shebe chia library ngak tunu chu pona chhuakin hun kal to chu a han ngai twa leta tego nen chuan ron langin tego pa le library ngak tunu chu an lo in ngai zong thin chu lo ni in an video moi lo deuh mai chu tegu chuan lo nei in alo hau shepa avo zui ngal bok chuta zirtir tupa chuan Dali bula chuan library ngak tunu chu adu zia le mel tha ati zia te chu lo soin a chap a hmu thei lo thu te chu a soi zela atan chuan engkim ti a huam thu soi pa chuan Dali chu vi a han tum mahse Junghun chuan a ron chan man hlo anin swal zui ngal Dali chu kai batin an tlan chhia a zirtir tupa chuan zui ve ngal anin kwal zak zak lai chuan tego a tha dan chu a ron langa Junghun chu ron man thutin a bo bet ngal an lum na lama chuan Junghun chu a in hliama zirtir tupa chuan vi atum lai tak chuan period khat po chu a zo ve chia bok chutia vi tuma atin reng lai chuan principal le zirtir tu dang ho chuan lo hmu in Junghun chuan zirtir tu engkim ma to vek to alo ti a an zirtir tupa chu thinrim deuh chuan a awak klasa chuan tego ruang po chu lo hmu in an lo hlau hlom kher mai
Dali chu lo langin mawi tak chuan lo in cheia. Junghun damdawiina lo awm chu a wakana.